Ramhuai em ni? Kan khua rawn pem chhungkaw pakhat chanchin a tak ngei ka rawn sawi dawn a ni. Hei hi Manipur-a an awm laia an tawn a ni. Anni chhungkua hian ramhuai tih reng reng hi an awi lo hle a ni. Fanu pakhat an nei a, a hming chu Feli a ni. A nu leh pa ang lo takin ramhuai hi an hlau em em mai a. La hmu lo mahse thlalak atang ringawt pawhin a hlau thei hle a ni. Mahse Feli hi engtik lai pawha a pi nen awm dun reng an ni a. A pi chuan Feli chu mi dawi tak ramhuai hlau mi a nih avangin a pi pawhin Feli ang hian ramhuai awm hi a ring em em a. Thil hlauhawm reng reng Feli hriat tir a duh ngai lo. Hun lo kal zelah rilru lama harsatna a neih a hlauh avang a ni. Mi in luah khawsa an ni a, nikhat chu inneitupa chuan in hi a hlui tawh em a, sak that kan tum tawh a, in luah tur dang zawng ula a tha ang a lo ti a. Tun thut thutah chuan khawnge in luah tur kan zawn hmuh nghal theih ang? In hi hlui hle mahse in luh tur dang kan zawn chhung chu reilote kan awm rih ang tiin chhungkaw pa chuan a rawn chhang a. In neitupa chuan kan hmanhmawh a, sak that thuai kan duh si a, a rang lama luh tur dang in zawn mai a ngai a nih hi a ti leh a. In neitupa chuan kil khata Feli leh a pi lo thu nguai reng a hmuh chuan a hawngaih hle mai a. Thani liam ta khan in pakhat ka lei a, in luh tur in zawn hmuh hma zawng chutah chuan in khawsa mai dawn nia a ti a. Reilote chhung nuam taka in lo khawsak ve hman pawh a tha ang, a in pawh a nuam viau a nia a han ti zawm a. Feli nu leh pa pawhin in chu awm theihna nih phawt chuan kan awm ang, mahse in insiam that hnuah heta awm leh kan duh a ti a. Inneitupa chuan aw le, in awm leh ang tia chhang pah chuan a inlei thar chahbi chu pehin an in awmna lam tur chu a kawh hmuh ta a ni. Feli nu leh pa chuan chahbi chu la in an bungraw neih ang ang te chu motor ah load in chumi ni la la chuan an in thar lawhna tur lam pan chuan an kal ta a. A ral atanga an in luh tur an han hmuh chu In chu a lianin zau pawh a zau hle mai. An phur khawp mai a, an in luh tur hmun an thlen chuan kawngkhar te chu hawngin a chhungah an lut chu pawn lam atanga a lan dan ai mahin a chhung chu a nuamin a design pawh a dangdai ve khawp mai. In bungraw te chu a dahna tur ang anga dahin a pi chuan Feli i nu leh pa te va puih la, i pui zawh hunah i lo thu hahdam ve dawn nia a ti ta a. A pi chuan in vel te chu a fang kual a. Chutia intuala a vei vei lai chuan putar pakhat nen chuan an intawk ta a. Putar chuan tunge i nih ka va hmu ngai lo che ve. Kawng i bo em ni? tiin a zawt a. Kawng bo ka ni lo, he in hi kan luh dawn a ni, a ti a. Engmah ka ti thei si lo va, ka vei vak mai mai a nih hi, a ti ta a. Putar chuan in chu enin, Lo kal teh, sawlaiah sawn thuin kan ti ti dawn nia, a ti ta a. Chutah putar chuan Filipi hnenah chuan, He in hi in tha lo tak a ni. An sak zawh hlim khan kei pawh tlangval ka la ni a, a in hi nuam viauin lang mah se chhiatna a keng tel a ni. In an sak zawh rei vak loah khan inneitupa hi a chhan hriat loin thiin inchhungah an chhar a ni. Chumi hnu kum chanve pawh a la tlin hmain a nupui chuan in chu hranin hmun dangah a fate nen an pem ta a ni. Chumi hnuah midang in lei chhawng lehin chutah an nu chuan an naute bawl tumin chaw tawlh chuan dahin room-ah a va luh kar chuan naute chu a lo thi ve leh ta mai a. Damdawiinah kalpuiin doctor te chuan a thih dan sawi tur mai an hriat loh vangin chaw tawlh tui chu hakin a thi an lo ti ngawt mai a ni. Mahse an veng ho chuan tui haka thi tur chuan an ring thei thlawt lo a ni. A chhan chu chawhtawlh-ah khan a nuin tui a la dah loh hrim hrim. Chu mite pawh chu reilo teah chuan an chhuak leh ta mai a. Chumi hnu chuan nupa rek hian an lo lawh leh a, nikhat chu an nu zin hlanin an pa chu inah awmin ni thum vel an kawngkhar inhawng ta lo chu tiin va len ka tum ta a. Kawngkhar chu kikin in awm em tih pah chuan kawngkhar chu ka beng pah a. Mahse, tumahin min chhang ta reng reng lo mai. Nidanga thil thlen dan pangaia a thlen leh chu ka ring ta a. Midang chu auin kawngkhar tihchhiat tuma kan din reng lai chuan inchhung atang chuan thil rim chhe tak chu ka hria a. Kawngkhar chu tichhiain a chhung kan hman lut chu le. Rim chhe tak hi a ni. Ka lo rin dan ang ngei chuan thil chu a thleng leh ta. Rang takin police kan ko nghal a. Police an lo thlen hnu chuan inchhungah mithi a awm thu te chu kan lo hrilh a. A ruang a rin chhiat tawh em avangin a thihna pawh a rei tawh kan rin thu te kan sawi ve bawk. Police te chu inchhungah lut zuiin mithi ruang chu puana tuamin a rim chhuah loh nan plastic a tuam lehin an lo zawn chhuak ta a. Chutah police lama hotu pakhat chu lo kalin a chhungte in awm em tiin min lo zawt a. An nu nen an awm a, an nu hi a hna avangin a hnathawhna lamah thlan inkal ta khan a kal thu te chu kan hrilh a. Police te chuan an pa thih thu te chu hrilhin a ni pawh chu a lo haw ve nghal a ni. A pasal kan vui atanga kar khat chiah a liam tih chuan a hnathawhna lamah awm nghet turin a kal leh ta a ni. Chumi atang chuan hun rei tak he in hi lawh loin a awm reng tawh a, nangni hi a hmasa ber in ni e a ti ta a. Kei hi engmah thawk thei ka ni tawh lova, Feli nu leh pa te thu thu ang hian ka awm ve mai thin a. Chutia min vei viau a nih chuan Feli nu leh pa te hnenah ka lo sawipui dawn nia, a ti ta a. Feli chuan, Api lo haw tawh rawh, a rawn ti ta a. Ka tunuin min ko tawh a, ka va haw tawh nge, tiin a haw ta a. Chumi tlaiah chuan Filipi chuan putar thusawi chu a ngaihtuah neuh neuh a, kum tam pawh a vei tawh a, eng em chu kan ti bik lo ang chu maw? Eng emaw thleng thut a awm a nih chuan an hnenah ka sawi ang a, in dang luah turin ka sawi ve mai ang a ti ta ringawt a. Feli hi a pi nen hian an mu thin a, a pi chuan Bawihte, zana i harh a nih pawhin Min lo kai tho thin ang a, i zun a chhuah pawhin nangmah chauh a kal lovin min kai tho thin la, ka zui thin dawn che nia tiin tui tak chuan an muhil ta a. Zing lam darkhat bual velah chuan step-a mi kal thawm chuan Feli chu tiharhin thawm chu a ngaithla a, an room lam pan chuan a lo ri phei zel a, Kawngkhar bul a lo thlen chuan thawm chu rehin kawngkhar chu a rawn inhawng ri det det a, Feli hlau lutuk chuan a pi chu kai thoin, Zawi te hian a pi kawngkhar i khar lo em ni? a han ti a, a pi chuan thli a ni ang, hlau suh muhil rawh tih pah chuan a tunu chu a kuah nghet sauh a. Kawngkhar pawh chu va khar leh ta lo chuan an mu reng a, Felipe pawh chuan thawm chu lo hre rengin a tunuin a hlau ang tih hlauvin nguai reng chuan a lo awm chu niin a tuk zingah chuan a pi chuan a tunu duat chu kai thoin khua var ta tiin a kai harh a. Khua chu la eng viau lo mah se, tukverh a tu emaw kal liam zuai chu a hmu a, tukverh lam chu panin a han dak a, engmah chu a hmu lem lo. Mi han kal mai theihna tur chu a awm si lo, a ngaih a tha lo hle mai a. A tunu lam pan chuan a kal phei a, Feli chuan, Api, nizan khan engtin nge kawngkhar kha amahin a inhawn theih? Parda pawh che si lo, tiin a pi chu a zawt leh a. Ka hre lo Bawihte, kawngkhar chu a inhawng tur reng alawm, tiin room atang chuan an chhuak ta a. Pawnah chuan chhuakin an va insawi zawi a. Putar chuan nizan in mu tha em tiin a lo zawt a. Felipe chuan kan mu tha e tiin a chhang zui ve a. Chu putar chuan eng emaw mawltu neiin nizan chu ka muhil thei mai lova, tho chhuakin in in lam ka lo hawi chu. Ni danga ka la hmuh ngai loh, in kawtah tu emaw ding ka hmu a ni. Tichuan in bangah lawnin in chhungah a lut zui ta mai a, in chhung a luh dawn khan mihringah a lo chang leh a mak chu ka ti khawp mai, a han ti a. Felipe chuan, Ka hre tawh lo, nizan chuan kan in chhungah tu emaw vei reng thawm chu kan hria. Reilo teah kan room ah chuan lo lutin tumah lah chu kan hmu si lo, Chu putar chuan sawi ve lehin, Tun hma in lo luh te pawh ka hrilh thin a, ka thu an awi duh lo va, thil pawi a thleng thin reng a ni. Nangni pawh tunah ka thusawi hi ngaithla ula, chhuah tum hma mai rawh u, a ti ta a. Awle, ka chhungte ka lo sawipui ang, tiin a tunu chu kovin inchhungah chuan an luhsan ta. Felipa chuan inchhunga inthawm ka hre reng si a, engtik kar chuan nge pawnah in lo chhuh leh hman? a han ti a. Felipi chuan Bawihte va infiam la, i nu leh pa te nen kan lo titi lawk nge tiin Feli chu a kalsawn tir ta a. Felipi chuan an in a him loh thu leh nizana an thil hmuh leh an tawn hriat te chu a hrilh a. Felipa chuan, Ka nu, nang pawh hi naupang ang mai hian ramngawi hi i la ring em ni? Tunah he in hi kalsan ta ila, khawiah nge kan kal ang? He in nuam tak leh thawveng tak kalsan hian khawiah chuan nge kan kal chuan ang? A monu chuan lo chhunzawmin, Ka nu, reilo te chu kan awm rih anga, in luh tur kan zawn hmuh hunah kan insawn leh mai dawn alawm, a rawn ti a. Felipe chuan, Kan awm rih ang, in tih chhung hian kan chungah vanduaina thleng ta se, engtin nge ni ang? tiin a tunu lam pan chuan a kalsan ta a. Chumi zan an chei kham zo titi ho luamin an hlim hle a, nakinah chuan mu turin room lam chu an pan ta hlawm a. Feli chuan a pi ka pa te hmuh lawk ka duh tih pahin a pa te room lam pan chuan a kal ta a. A pi pawh chu zun tur chuan bathroom lam a pan ve bawk a. A lo let leh hma chuan Feli pawh chu lo let leh tawhin khuma lo mu chu a piah ngaiin a bulah chuan a va mu ve ta mai a. A bulah mu chuan Feli chu va kuahin Feli chuan ka pi ngati nge zanin chu i taksa a va vawt ve, i nuam sam lo mi? a tih lai tak chuan bathroom kawngkhar chu a lo inhawng a, bathroom lam chu hawi nghalin Bathroom atanga a pi lo chhuak chu a hmu ta mai. Saw ka pi nih si chuan ka bulah mu hi tunge ni ta ang? tiin hlau tak chungin che ngam lo chuan a khur hlup hlup ta mai a. A pi chuan khuma a tunu bula mu chu hmu ve nghalin a rak ta chiam mai a. Chu thil chu a dum vek a, a mit te chu thisen ang maiin a sen vek bawk. Feli pawh chu a pi rak rual chuan a rawn rak ve ta chiam mai a ni. Chutia an thawm a rin tak em avang chuan Feli nu leh pa pawh room lam pan chuan an tlan phei ta nghal a. A nu leh a fanu hlau tak leh thlabar tih hriat taka an awm a hmuh chuan Mak a ti hle a, Ka nu engah nge zan laiah chuti taka i rak tak chiam a? a ti a. A fanu chuan, Ka pa, in hi i kalsan ang u, kan in luh hi a tha lo, ka hlau lutuk. A pa chuan, Tun ang zan laiah khawiah nge kan kal ang, ka sawi tawh kha. In luh tur kan zawng a, kan hmuh hunah kan chhuk dawn nia, a ti leh ta a. Chutih lai tak chuan room dangah chuan tap thawm chu an hre ta a. Philippa chuan a nupui chu la awmpui hlawm la, inchhungah hian midang an awm a ni ang, ka va en ang e, tiin a nute room chu a chhuahsan ta a. Thawm awmna lam chu panin a kal zel a. Mikhual room atang chuan thawm chu a lo chhuak tih hriain kawngkhar chu hawn a tum a, a hawng thei ta reng reng lo. Kawngkhar chu a sawi ta nawk nawk a, mahse a inhawng thei reng reng lo. Na taka a tlawh vak vak hnu chuan a inhawng thei ta hram a, room chhung chu a lo thim mup mai. Chu thawm chu amah lam pan chuan a lo phei tih a hriat chuan a hnung tawlh rawk rawk mai a. Chutah room atanga lo dak chhuak chu hmuhin mihring pangngai a ni lo tih chu a hre chiang kher mai. A nu thusawi te chu a tak ngei a ni tih chu a hre chhuak a, a nu te room lam pan chuan a tlan phei ta hlawp hlawp mai a ni. A nu chuan a fapa hlau leh thlabar tak leh khur zaih zaih a room a a lo lut chu a hmuh chuan Eng nge i hmuh? Eng thil nge i va tawn? tiin a lo zawt a. Chutia ramhuai hlau ngai loin a hlauh chu eng tak chu ni ta ang maw? tiin Felipe chuan a ngaihtuah a. In hi i chhuahsan nghal ang u tiin Felipa chuan hlauh hmel takin a lo ti ta a. A nupui hnenah chuan, Ka nu leh Feli hi hruai la, chhuak rawh u. A nupui chuan Feli leh a pi chu hruaiin kawngkhar lam pan chuan an kal ta a. Kawngkhar bul an va thlen chuan a nghawngah hruiziana in awk hian a lo inkhai ta run mai. Chutah a kuta lo kawkin a lu chu a her vir ta mai a, a hnung lam chu a hma lamah insawnin a hma lam chuan a hnung lam a hawi ta daih mai a ni. An pathum chuan Tlan letna chang pawh hre lovin khur chung chuan an chak ta chul mai. Felipa chuan rawn auin room-ah lut leh nghal rawh u tiin rawn tlan phei pah chuan a rawn au a. An pathum chuan lut nghalin a ni pawh chu a rawn lut zui ve a. Chutia room chhunga a num thlap lai chuan thil rimchhia leh thang em em mai chuan An room awmna chu a rawn luah khat ta vek mai a, a rim chhiat em avang chuan awm rengna chi ni hek lo. Room atang chuan chhuahna an zawng ta hlawm a, kawngkhar ber lah pawn lamah a lo inkalh tlat mai si. A tawpah tukverh chu tichhiahin an chhuak thei ta a ni. Pawn an chhuah hnu chuan Chu in chenchilhtu chuan pawn an chhuah hnu chuan an chhuahsan a rem ti lo emaw tih mai tur hian Felipa chu a rawn theh leng ta pawp mai a. Hriatchian mumal theih loh hian he in hi sa lo turin an sak lai tang tawhin ka hrilh. He hmun hi ka ta, ka chianna a ni. Tu pawhin helai hmun hi luah an tum a nih chuan Nungdamin an chhuak lo vang, a ti ta a. Chu pa chu a lianin a mur thur mai a, a mitmeng pawh chu thisen ang mai hian a sen a, thawmhnaw mumal pawh a inbel lo. Feli te pathum chu hlauhin an khur nasa em em a, a pasal thawh chhuah leh tuma ding mek chu a auin Feli nu chuan, Bawipa, Kan innghahna i ni, a han ti a. Chutah he in hi a neitu phalna rawn luah kan ni. I ta a ni emaw ni lo emaw rei lo te bak kan khawsa lo vang. Tunhma lo luah tawh te chungah eng nge i tih ka hre lo, mahse a han tih chiahin bang deng dawt khawp chuan a invawrh phei leh ta nawk mai. A ka atang te chuan thisen a chhuak nuai tawh a ni. Feli chuan ka pa tiin a rawn au a, mahse a chhang lo. Felipe chuan tanpuitu a lo au lawm lawm mai a ni. Mahse a nawmna hi fianrial tak mai a ni a, a hmaa putar lo be thin tute tih loh kha au phak mai a khawsa an kiangah hian an awm lo. Tumah reng tanpui turin an lo kal lo. An beidawng em em mai a, anni pathum chu an tap ta chiam chiam ringawt mai a ni. Chu pa lah chu a palianin a chak em em mai si a, han hneh chi rual a ni si lo. Duh tawk mai lo chuan Felipa lam pan chuan a kal leh a, a khawih dawn chiah tiin chu pa chu hlauh nei ang mai hian a thim zual lam pan chuan a rum phei ta tawp tawp mai a, mak an ti hle. Kawl chu rawn phe zawr zawrin. A numna vel chu a rawn eng zawk zawk thei hial a ni. Chutah engvang nge tih hriat si lo hian thlamuanna tak neiin an awm a, chu pa pawh chu thawm mak pui pui chhuahin inchhung lamah chuan a lut zui ta daih a. Thil rim che em em mai pawh chu a reh zui ve bawk a. Chu chu remchangah lahin Felipa chuan a motor chu tinungin chumi zan la la chuan in chu an chhuahsan ta a ni. A tawp ta. Awle, lo ngaithlatute zawng zawng chunga lawmthu kan sawi a. He kan channel hi thiante hnenah min lo share sak leh tur pawhin kan ngen a ni e. Mangthau le.